Khove lami khongai thak ber ta chu pathian thu in ati danglam theilo te hi an ni episode masalama kan hmu tawng khan liu yang le Mu Chen ta chu art exam a an in be ani kha din hun chezo ka ding liu yang chuan spirit destruction beat chu mangin Mu Chen chu tha atuma ma se Mu Chen chuan alak saka chuti la chuan liu mu ba chu arain rola arena chunga chuan aron zawng2 chui ve nga la liu mu bai chuan liu yang chu adik lo jok ani ti thu aron soya Mu Chen hena beat chu ama hlan turin ange na Mu Chen chuan tan pakhata an yang master mewin exam na chu tiang ral thom hlom tak dan phalo amang chu aza thak tak zetani ti in a changa liu mu bai chuan Mu Chen hena he thil wanghin kan nam in kara in thian thana chu a chet phalo ngei ka be se atia chu ti la tak chuan master mo chu arena a aron luta Mu Chen chuan destruction beat chu entira master mo chuan liu yang chu exam a he tiang thil hlom tak a mana wangin a hawa zela te chuan beat chungchang an do hriat chuan an mang ang hle destruction beat hi man ro chak takania apuak chuan level 3 a om spiritual rotation stage level master po na takin a hliam thei ni in an sei din sa po arena chunga aron lut ve ngala liu mu bai chuan din saw hne na liu yang chu ngai dam turin angena thil dik lo ti ma se tu man har sana an tok lo ti asoya Mu Chen chuan liu yang hremani theinan ka in hliam khera ngai em ni lo ti ve le a liu mu ba chu in ngai tlom tak angin a in lana Mu Chen hne na in hliam lo chu wangin liu yang chu ngai dam ram ro atia Mu Chen chuan liam tor lo ma ila liu yang hian North East Spiritual Academy dan a bo chia shrem angai thawani atia tin sa chuan master te hne na dan angin engshrem nange pek tur ti azota master mo chuan Heaven Stage Qualification a hlo tur ani atia master si chuan he hian liu yang chu 5 grade academy a alu theilo pha don ni in a lo soya ama anga talen nei thadang an claim awangin he chan si a hlo chuan academy hi kan hming chedon ani liu yang a pa hi nam lian tak roi tu ania chu tiang nam chak tak chu kan tilung oi lo tur ani lo alo tia liu yang chu azir lai ani awangin atan ani ber master mo chuan Mu Chen a pa po hi nam pakhat roi tu ani ve tho ti in a chaga shemnan engma pek ani lo chuan kan laka an lung oi bik lo mai the alo ti ve lia din siaw chuan he hi academy thilania chu tiang nam thila boy angai lo alo tia chuta din siaw chuan Mu Chen hena angai dana zot lia Mu Chen chuan liu yang hi a takin a chea ma se min hliam lo awangin destruction bill chu compensation na tan kala ang ti chuan liu yang hi ka ngai dam thayanga tia ma se liu yang chuan chu apom du lova bit chu lak let sakatuma ma se liu mu ba chuan rang takin liu yang chu alo danga Mu Chen hena chuan destruction bit chu adu ani chuan anei thiang ti a hrila chumi chungchanga chuan har sabna anei lo ti a sei bok Mu Chen chuan liu mu ba hi liu yang ain a fing zok hle ti le ani ma chon chu thil hau tak tak ani nge yang ti angai tua Mu Chen chuan liu mu ba hne na liu yang chu angai dam thu a sei da din siaw chuan liu yang hne na Mu Chen hian angai dam chea ma se i du dan danin i che thei ti na ero ani lo he tiang thil hi i ti le chuan hremna tak pek ini anga tia liu yang chuan na hrethiama angoi renga liu mu bai chu Mu Chen bula chuan akal pheya ni chungin Mu Chen chu Heaven Stage zirlai ani thoi dona chu wangin nakin loka engmule thoi don ti asoya liu mu ba chuan ni chungin ingai tlom mel taken thu soi ma se achung ri lama ero Mu Chen laka chuan a thin rim hle is academy zirlai te chuan Mu Chen chu ring takin an lo awa achan chu liu yang a hne awangin an lo lom hle Mu Chen chuan tuna chuan 5 grade academia alu a hnai to hle ni in ain ngaya ma se hars an tam tak par tlang alangai don ani chumi hnuah chuan din siaw chuan exam ati topa Mu Chen tangking san le liu yang le level 2 na spiritual movement level thing to zirlai dang te po Heaven Stage an lut ti apuang ta a heminu hian a sin chu North Spiritual Plane a ram hnuai a in thlaka chuta chuan liu clan member te chu guard eng mo zat nen an ron langa an roi tu chu liu sen ming ani guard pakhat chuan North Spiritual Plane hun danga sakol chak tak chu a in thup ti a reporta chu a hria chuan liu sen ming chuan guard te nen chu sakol chu zong turin an chuak ngala an zon chan chu nakina kan la hriang atuk zinga lo ni chuan Mu Chen chu chianar nen kan hmua an pani hian spiritual art room a an luta chianar chuan Mu Chen chu engwange spiritual art room a zingkar pha taka a hroi ti azota Mu Chen chuan thani kalta khan master monen art room chhong hi na kan lo kala chuta chuan spiritual art chak tak ka hmua chu art chu practice ka duwa ma se master mo chuan Heaven Stage sa om senior te chawin an practice thei ti min thrila engtika nge senior kani don ti ka hriat lo awangin
nangman art chu min lak sak laka du ani atia Mu Chen chuan chu art chu entira a hmuh chianar chuan spiritual art hlom tak sen lua dead mark anti ani thu asei he art hi an practice lai hian heaven zin lai pahnih chuan hliam na tak an tuar ani an chakna tam tak an hlowa an hlo chhama ni atia Mu Chen chuan he art hi practice tur hian spiritual power chak tak nei angai ti ka hria chung zirlai te chuan spiritual power chak tak an nei lo awangin an hlo chhama ni ke chuan ka neya chu wang chuan voi khatal chu practice chin ka du ani atia a in ring tok le chianar chuan dan ang chuan tharuk dal heaven state sa to ti chaw hetiang spiritual art hlom tak hi zirle practice phal sak an ni ti asaya a him zok nan hetiang thil risky tak hi atia phal lo ma sem Mu Chen chuan engma a thleng don lo ti atia ma angen zui le a chuti lai tak chuan nula pakhat mu bai bula thin hongling chu alo kala Mu Chen hena chuan he spiritual art hi adu ani chuan atan alak sak thei ti a hrila apuya du empty a ron zota chianar chuan rang takin lo changin aman alak sak don ti alo hrila Mu Chen po chuan angai lo thua changin chianarin alak sak tur thu a hril ve bok hongling chumi chungin akal le meya chianar chuan Mu Chen hena hongling nu chu red kan hruai tu ani thu a hrila hongling po hi anu angchi ani ti a sei bok red real matanga local te chuan blue clan le mu clan panhi te chu inzom na siam pui tumin an hel rang thina hun eng ma chen kal ta khan hongling hi limu banin anin kopa tuna chuan dangma malak aron tum le ani hi atia Mu Chen chuan chianar hena tiang thil me a ho emei thengil ro ti in art chu katan min lak sak don ni mati le a chianar chuan art chu lak sak arem tia ma se chu tiang spiritual art practice chu a hlom hle a Mu Chen hena i practice sung join ibula ka omreng anga yang atia Mu Chen chuan rem tia chianar chuan north spiritual ground na heaven state sa omte it cultivate turin kal angai don ti asaya chuta chuan Mu Chen chu a partner ani angai don atia Mu Chen chuan sakol tamna north spiritual ground north spiritual plane an tia chuan kal angai ti alakhet lo thu asaya chianar chuan heaven state zilai te chu training le cultivate turin an kal thin ti asai fia he training le chung hian zilai ten zaren takin ti bandin theya atopa bis ti hlum tam dana zirin ranking siam ani thin team zinga asang pathum ta hian spirit fostering medicine an dong don ani atia spirit fostering medicine chu damdoi pil chaktak an spiritual power na sataka up thayani Mu Chen chuan spirit movement levela late stage ani ti thenge yang ti aringa ma se chianar chuan zirlai tam tak an tel don ti asoya in elna po a hal tak don hle atia chuwang chuan Mu Chen chu a partner de turin adu ani ti a hrila Mu Chen chuan a partner ni chu a rem tia chumi hnuah chianar chu senlua dead mark ala ti report turin akala Mu Chen chuan pona alo hngaka hun engma chen hnuah chianar chu art king alo chuaka Mu Chen chuan a til hngala ma se chianar chuan a pedu lo chianar chuan he art hi him taka practice tur chuan spiritual energy chaktak omna hmun kan zon angai ani atia chutiang hmun chu angai to chuak zui bok chianar chuan Mu Chen chu kain a hruai ta a an practice na tur hmun chu an thlenga chianar chuan hi North Spiritual Academy in level 3 collecting formation anti cultivation ti na hmun bik ani thu hrila he hmuna hian heaven stage zilai te chau lu phalani helai hmun siam tur hian academy chuan 5 grade academia spiritual formation na an master te chu an soma mun dang dena khai khen chuan heta hian spiritual energy hi alo in siam chak zok le a chu wangin heta hian senlo dead mark practice hi him berang atia chianar chuan Mu Chen chu core area lama chuan a hruaya chuta chuan spiritual energy chu a chak pera practice na na hmun thabet ani atia heaven stage zilai then khat po chuta chuan anlo practice to a chianar chu a thian pakhat morning nen an bia an pia west academy mi zilai pakhat lo tong chuan chianar bula ding sokhoi lami nge alo tia abula zilai pakhat chuan liwyang ne tu ani thu le heaven stage sa alo kalma khan art zilai chakber ani thu a hrila lo tong chuan hei hi spiritual le na tang hno chua Mu Chen khamonia atia angai nek me hle chumi hnu Mu Chen chu a thua chianar po chu practice tumin a thu ve bok Mu Chen chuan lo tong chu a hmuwa chianar hne na a chanchi na zota chianar chu lo tong ani thu le a hlata om turin a hrila Mu Chen chuan engvain nge atia chianar chuan lo tong hian kumsom le pariat a tling to a ma se level 3 na spiritual rotation level ala thleng theilo tuna hian level 2 na spiritual movement late stage a om mek ani he wangin 5 grade academia kai sang turin a qualify theilo ani ti tur anei to lo awangin zilai dangte ti boi tumin spirit collecting formation a hian arun kal le ani hi atia
Mu Chen chuan alakatangin ein thiar filim tlat don ti asoya tuna sinlo Denmark chu practice ngai la du ti asoi chuta thienar chuan spiritual art chu apeta a Mu Chen chuan a spiritual power mangin sinlo Denmark chu achiara spiritual art hlom tak ani tak zet thu asoi ti chuan a practice tran ta spiritual energy tam tak chu ataksa an luang lut tana Mu Chen chu angai tu na chung thu taka alut ta spirit collecting formation puinain a spiritual energy chu na set takin alo punga engkima thadon nia sheta wangin channel po chu practice in cultivate tumin hun amang ve ta ma se chak takin spiritual energy tam tak chu Mu Chen a taksa chon aron lut ta chu chon a chevela zirlai zawng2 te chu ati boi ta tlat maya channel chuan Mu Chen chu ti to patuma ma se spiritual energy chak takin anor leta eng thil nge thling ti angai tua chenlo Denmark chu Mu Chen a thun thei lovin a omani mai thei ti angai tua a hlau thong hle Mu Chen point thil diklo omni in a hria engwang spiritual energy tam tak a hi blu ti angai tua vele khata chenlo Denmark chuan ataksa chu athunun tran ta ataksa Denmark chu alo lang chuak tran ta Mu Chen chuan na ati hlea ti top tu mina beya ma se ati theilo spiritual energy chu thunun theilovin achunga along lut zela chinar chon senlo Denmark hian Mu Chen meridian te chu ati chevek thei ti hlau thong takin asoya chu chu hria chon lo tong chu alo lom hlea Mu Chen chu atla chevek don ni inangai zilai pakha chon hetiang hian kal zera ni chon Mu Chen nuna atan point a hlom nge yang alo ti master mo churang taka hria tir angai ti asoya ma se moling chuan Mu Chen hi chu timeya a hlo chamaring lo thu asoya evak lo an nga angai ti asoi ma se Mu Chen chuan senlo Denmark chu ala thunun theilova ma se chu ti lai chuan great buddha art chu ama in aron in activate ta chumi mang chuan senlo Denmark chu control tumin a be ta enguma chen huwa Denmark zawng2 chu about a veka senlo Denmark chuan Mu Chen taksa chu athunun thei to lo ti chuan great buddha art puinain Mu Chen chuan senlo Denmark chu athunun ta channel chon rang takin ron pan hala I thaem I hliam em ativata mi chung hian Mu Chen chuan senlo Denmark ring chu en tira chu chu mu chuan channel chu alom hlea Mu Chen chu a hoi kwala chula huna spiritual energy zawng2 chu a hebrew vek ti a hria chuan makati hlea chu ta lo tong chuan Mu Chen hena heaven state sa mitharinia engtinge core area hian iron kal ngamaron tia channel chuan ngoi phak turin atia ma se lo tong chuan spirit collecting formation dan a hriat angai ki soin heaven state sa zirlai tharta chu core area lu phal ani lo Mu Chen hi academy dang atlangin spiritual le nakal to ma se heta dan te hi abo chetur ani lo atia channel chuan lu tong hena chu tiang dan engma om lo zirlai tharta ti boi thena hun rem chak izong mai me ni Mu Chen hi heaven zirlai ania heta hian practice phalsak ani atia lu tong chuan ani chuan Mu Chen hian min hne ani phot chuan heta hian a practice theyang ti in a changa ma se chena le Mu Chen chon ngai sak lovin chu an tuma ma se lo tong chu an ma aron tinga engtin nge spiritual le na genius pakha chu mai chanunga a beru tlat the ti in deu so takin aron tong khuma chu chon chena chu ati thin rim hlea tin rim zatin a hrui hrual chu ala chuaka lo tong chuan mai chia in sual pui du lo thu le chu a chon genius tia an sei thin spiritual le na tanga hnol chho chu in sual pui du thu asaya Mu Chen hian in sual adu lawani chuan ahma athing thitangai thu le tharuk chung spirit collecting formation a ke aron pen lu to tur ani lo ti asoya sumia bang chun thinrim takin channel chuan lo tong chu be tuma ma se Mu Chen chuan a khu chu aron man saka in ro lo tuina hrilta tuna hian lo tong chu zirlai a zir ti lawani chuan lo tong hian nakin zela alti boy zel don ti asoya Mu Chen chuan lo tong hena spiritual art athiam thar chu achunga attest theyang em ti azota lo tong chuan arem ti hle channel chuan Mu Chen hena lo tong hi level 2 na spiritual movement late stage level a om to ti asoya senlo Denmark backlash itor zawng2 sia inhe theri lawanga tia Mu Chen chuan lungai lo turina hrila hadam taka lo hlir top turina ti chu thuan hria chuan an chevel zirlai dang om te chuan Mu Chen chu a hle ni na lo soya moling chuan Mu Chen hi a hoi sen hle ani spiritual le na inti siang na atel thei bo kha a om lo lowe alo tia angai sang ru hle lo tong chuan a power chu activate ta Mu Chen pona activate zui ve bok lo tong chuan be turin hmalma pan hala ma se Mu Chen chuan alo buma chumi hna lo tong chuan pas na tak pe in Mu Chen chuan pas na tak min alo block bok an pan hi chuan an hung tol dora
lua tong chuan aron bei zui le a ma se tun tu ma ero Mu Chen chuan na takin a hnek futlat mai chumi hnuwa lua tong chuan pan lein anin bei le tamia mi a lua tong chuan Mu Chen hena dangain ka level a sang zo ka min he theidon chuang lo itlong thoyang ti in local the spiritual art to activate ta chu chuang mu chuan thianar chuan Mu Chen chu film khur turin alo thil ngala a chan chu local te special art lom tak ani awangin Mu Chen chuan rang takin a senlo Denmark chu activate ve ta an pahnih chuan a in be le tan ta lo tong chuan nang hian eng tikong mai min he lawanga tia Mu Chen chuan kan hriam chu ti in senlo Denmark mang chuan na takina attack le a lo tong special art chu a chesom he le ra taka a thlu khurum ruma lo tong chuan soi tur a nei lo a tlom ta chu chuan mu chuan thianar le zilai dang te chu an lom hle a hetiang level thil ti thina nen hian Mu Chen hian liu bai po a hne theido ni in an sei Mu Chen chuan senlo Denmark hi mortal category a special art sang bet ani thule spiritual energy na satakin airal theiti angai tua chuti la chuan morning chu Mu Chen bula aron kala afaka Mu Chen hena north spiritual ground na training tu le cultivate tu ra an kalhuna a partner ni turin asoma Mu Chen chuan thianar nen partner ani to thu soin a changa morning chuan Mu Chen chu a fak zui zela thema tum le a sapel thiam tak ani thu te a sei ma se thianar chuan morning hena Mu Chen chu ka partner ani to thlem tum to su alo tia chuti la chuan an piatang chuan mi pakhat hian arukin thil thleng chu alo thlir danga he pa po hian senlo Denmark chu anei ve bok ma se Mu Chen ang lo takin Denmark ring pahni ane ani ti chuan asin chu north spiritual plane a in thak ta master mo chuan academy zirlai te hna north spiritual plane chu north spiritual territory chim thlang lambiala om ani thu a hrin fia he hmuna hian maso na tur kong tam taka oma then khat chu hlo tling takin an kira a thenero kir tur an om to ngai lo ati north spiritual plane a hian level 3 spiritual rotation mid level spiritual beast an oma level 4 divine soul high level spiritual beast an om bok heng sakol chak tak tak te hi north spiritual plane chung thuk taka an chenga chu wangin kal thu lu tuk suang cheu in thi pha meang pola in then ula pon lama sakol chak lo jok te chau in be turani chung sakol spirit essence chu in khol manga ranking hi spiritual beast essence in mu tamdana zirin siamani ang asang pathum te chuan spirit fostering medicine pills an dongang atia chu chuan hria chuan zirlai te chuan spiritual beast level niam tak tak te po level 2 spiritual movement level a an oma chu wangin tha chu thil ol samlu tuk ani don lo ti an sei master mo chuan hlo tlinin du chuan in partner te nen tho hona thatak in ne ngai thil ti sual pakhat chau in nei po in malam hun a che theya in na po in chan pha thei bokatia chu thua sei zo nu chuan master mo chuan training chu tan ani thua puanga zilai zawng2 te chu an partner theu te nen sakol tha tumin ramngolama chuan an kal dar ngala raming chu ling nen anin kopa Mu Chen le chianar te po ain kom ve bok luaming chuan limu bai chu north spiritual academy zirlai number 1 ani thua soya spiritual movement level a late stage a om anma ni hi kan pluk lo mai theya tia Mu Chen chuan level hi apoi mo ber lo tin a changa spirit essence tam tak lakhoma top 3 a lan apoi mo berati Mu Chen te le luaming te chu an kal sang ve le ta reivak lawa Mu Chen le chianar te chuan spirit beast pahni an hmuwa dinglama mi kha beila ken veilama mi ti in a hroi sang ta chianar chuan spirit beast level niam tak spiritual movement lost te sa om an ni awangin ol sam taka an hne theyaring chuti lai chuan sakol pakhat chuan Mu Chen chu aron beya ma se Mu Chen chuan abuma update mang chuan an zeya ma se avun chu a cha me hle a zeina chuan omzi anei lawa sakol chuan beizui lein Mu Chen chuan angai ang boka bum le in sakol chu update mang chuan a zei le a omzi alo om chuang lo Mu Chen chuan sakol vun chu cha tak ni ma se chaklo na anei nge yang ti a hrichiang hle sakol chuan aron be le a Mu Chen chuan a chaklo na a hmuta rang takin ma so na update mangin a chaklo na lai tak a ngonga chuan a vita sakol chu buang changa tuin a thi ngala chianar ero chuan sakol chu alo la be meka a hrui hrualin lunglian tak chu avai vira sakol chu a eteka ma se a etek na chuan omzi a nei lo sakol chuan aron be le a ma se Mu Chen chu aron inrola update mangin sakol chu a ke a aron eteka sakol chu atlua chianar hne na a ngonga vit turina tia chianar chuan a swar chu activate ta sakol ho chuan vitin
a thi zui ve bok chin nar chuan Mu Chen hne na engtin nge sakol chaklo na chu a hmu suah thei ti a zota Mu Chen chuan ha dam deuin a taksa uluk takina en fi a chaklo na lai chu a hmu chuak thei ani ti a hrila Mu Chen chuan sakol atang chuan spirit essence chu la chuakin ti chuan spirit beast dang zon tumin an kal le ta heti lai hian zir lai dang de point sakol an thata spirit essence chu an lo khol khom ve mek bok ti chuan heta hian episode chu a to ta ani